Miss skirt kha ka lo en chiang leh chin ka bialnu ka lei sak tawh a hei. A hnung hi maw a fual a, hma lampang hi tlem in chhing deuh a nalh reuh tawh. Engzat nge i lei ngam? A ti leh tawh Siampui nen ang nge ti leh tawh ah bro Siampui ral te ka ang lo tawh ka ang thlawt lo. Tum thut chhin teh i cute ngawt ang a va buai thlak tum thut tum thut dawn i buai thlak va tawih reuh ve a nuih zat thlak va tawih reuh ve a tih tawngkam te in lo hmang thin va tawih va tawih reuh ve a tinga mipa ni la tiang chuan mi han chhai phei la mahse hmeichhia ka nih chung khan ka ti tho. Tunge la mawi zuala chu rawn tih ringawt khatin inti lang nghek nghek suh ka then daih mai tur che nia ehe kan lo ni lo han chuang chhin teh lo ti smile dawn mi a smile rawh bro tawih deuh chu va hmeltha ve tihna kei chu tawih chu hot tihna niin ka hria sin hei like hot hei hmeichhe hot deuh maw va tawih deuh ve tih chuan hei a kawh mah kha chu hmel hmel lampang ai kha chuanin amah kha va chhe lo hei va attractive ang kha maw a ti ang kha kawkin ka hria ka hre lo chhe lo lutuk chu aw awle tawih reuh tlat a ni maw live hun chu timing sia a ni ami enge an an dah rawh lo ti enge awmzia i khup ami kha a reng ami enge khup a awm engmah khup a awm lo ehe ka khup a duk a. Aw khupa eng nge ni kha khupa sen nei lo chu mi a an tih kha Manai pi leh pu ten an ti lo mi an sawi kha ka hre pawh Deborah-i nen in ang bawk tuk e Deborah-i chu mak deuh deuh in ang eng rawn ti ringawt zel mai Lalmawizuala e eh tunge Lalmawizuala chu hot isa i hmel chu tha i pian nal ni a lawmawm thei a. Hmel chu tha i pian em ka lo awm tawp ka lo awm e zo ber an ti hmel tha e kei chu Judith-i ang ka ti lo tih leh Kimi ui Kim kan inhmuh loh na van rei tawh ve tawh nikinah eng lo zeuh chu ngai ni aw pull up zeuh ngai ang a hmel hi an kei chu eng nge niang male gaze ai chuanin A female gaze zawk ka ti. Kemai ka straight tho daih dawn nia. A va buai thlak Arnold a ai chhe lo zawk mai ta. Ka bialnu i nih chuan a lo nui ang e khai.